Vawiin April ni 25 hian Ngentiang Isu Krista Kohhran hmeichhe pawl te Zawlmangi khum bulah kan hna tlang dawn a, chung vel te chu kan tluang a, in lo thlir vek dawn nia hmuhnawm viau ang hei sawhthing kan ling dawn a, khawpui a awm te chuan sawhthing ling te pawhin la hmu lo mai thei a, umm tunah hian kan kal dawn mek a ni, saw lamah sawn a ni a, Zawlmangi khum. An ti a, chu chu nakinah a history te a chanchin te kan la sawi zau ang a, a hmun kan zuk then hunah lo thlir vek dawn nia, bengvar thlak hle dawn a ni. Khua kan pel tawh a ti hian khutah kan chhuk zel dawn a ni. Kohhran hmeichhe member hi kan tam lem lo va, a member waste a chhut chuan vawiin nia hnatlang tur hi 60% bawr vel kan thawk chhuak thei a, tihian ni sen sak karah mahni hna tul tak tak te kalsanin tun hun hi buh tuh tul lai leh sawhthing lin tul lai chho te a ni a, mahni hna tul kalsanin tihian Lalpa tan feh chhuak a ni a. Pali an kal tawh a, khutah thingpui te an lo zuk lum dawn a ni. Hei hi vawiin nia kan sawhthing lin tur a ni a, bag 18 bawr vel zet a ni a, lo lamah te hian kan phur thla pah dawn a ni a, ipte ah te kan ak thla dawn a ni. Helai kawngah hian an kal chho dawn a, hei tlemin an lo chho ve deuh a, A bag bag ten an phur chho a, an hah dawn hle mai hei. Umm pahnih an chho leh tawh a tihian a then a zar hian an la phur lo va. Khilai liam deuh lawk mai khi a ni tawh an tia hnai dawn hle mai kan thleng tep tawh a nih hi. Aw tihian an chho liam zel a tihian pakhat a rawn kal belh leh a hei neitupa ber Pu Biakhnuna a ni a, a ni sawhthing hi a ni a hei kuminah thar tam a tum khawp mai. Malsawmna dawng sela thar teuh sela kan ti khawp a ni. Awle, thlawhhma lo kan thleng chiah a, khu lai thlam khu kan innghahna tur a ni a, an la kal thla dam dam mai a, helai vel hi a hmun hma pawh nuam khawp mai hei. Kan thleng ta hei, helai hi kan kal thlakna kha a ni a, tihian thlam kan thleng chiah a, hei kan sawhthing lin tur te a ni a, thlam chhungah kan lut dawn a ni. Hei hi vawiina kan ei tur boiler a nia. Hei a thau khawp mai tihian neitupa in a chan a hotupa ber a nia ni hi eh neih laia an tih ber chu amah hi a nih deuh hmel hi a hei hei hi pingaii a nia kan hriat dan turah chuan Zawlmangi lem a chang hmasa ber tu a ni a Zawlmangi khumah pawh lo mu tawh a ni a. Khu lai mawng lamah khuan Zawlmangi khum an tih chu a awm a, chulai chu nakinah kan la zuk tlawh dawn a ni. Chuta khu sawhthing ling ho an thawk mek tawh a, nakinah hmunah kan zuk kal chil anga engtin nge an lin dan te kan zuk en dawn a ni. Nisa khup mai a vawiin ni hian khua tha a, tihian hotupa nen erawng kan bawl a, tihian arsa kan kang mek a ni. Awle hei sawhthing an ling mek zel a, khu lai mawng atanga rawn ling chho khun ni a, an rawn ling chho thui tawh khawp mai, hnuh hi an la lo va, hnuh hi ti hian nakinah la la dawn a ni a, sawhthing lin dan hi in la hre lo mai thei a, hei a neitu nau u hian a ling dawn a, chiang deuhin lo en ang engtin nge an lin le, tihian lei an chek khuar a tikhuan an dah a, tikhan an chhilh leh mai a ni. Tihian an ling zung zung a, pakhat hian ni khatah hian a then chuan a chak chuan bag khat te pawhin ling ve thin a ni. Hei hi kan bial chairman ni lai a nih hi, ni hi chhungkaw pathum lek an nia, tul tak karah hian thawk chhuak zel thin mai a ni. Umm hei an chak tliar tliar khawp mai. Mapui i chau tawh em? Umm chau lo ven ti zel thei mai ni a sat sat nen hian chau lo ven ti zel mai ni. Pi zei pawh hi banna chunga rawn thawk chhuak a nia. Pi zei ban chu enge an zel? A zia awm khawp e. Aw, zia awm khawp a nih chu. Umm. Helai hi hmasir te an ni a, a lum em? Lum in ti em? Lum ve bawk ang chu. Umm lum ve bawk ang chu tia ni nia, ni sa khawp mai a, ni hi sa em em mai a ti hian helam hi a fual deuh hlek a, a hmun rem deuh lai a ni a, heta te khi an la awm a. Umm hei hi a fual lai a mi te an nih an zuk dawm leh a nih hi an mai an hi tha tawh khawp mai hei vaimim tiak pawh tha Pu Zoramthanga vaimim an ching teuh mai a ni. Heng hi mai an tiak mai an ania a la tui dawn khawp mai hei ti hian sih chawp ten an bei thin a thar lam tak tak mai an bei thin a hrisel em em mai a ni ti hian lei tha pek ngai miah lovin lei dur tha ah kang var ah to hluah hluah zel mai a zam dum dum mai a ni nakinah la rah teuh mai dawn a ni ti hian chawhma zova chawn fak dawn a. Chawn hahdam deuh hlek anga chawn ei mai dawn a ni. Tunah hian chawn fak fak mek a hei hlui hnih daih kan ni a tihian chaw fak mek a ni. Mizo chuan chaw fak kan tia chhun chaw hi chaw chhuna chaw kan ei hi chaw fak an ti a ni. Hei chaw pawh tui hmel ṭhi ṭhet khawp mai ei ṭeuh hlawm dawn nia puar nalh khan umm hotu pa hi tin buffet in a ei daih mai a hei. Tihian ni sensa hnuai an thawk a nilengin. Sawhthing an ling dawn a ni a, hei tuikhurah tui kan zuk chawi a, tui hna hi chak lutuk lo va, a buaithlak khawp mai hei ni te hi remchang a hre hlauh zawk a tihian a kawrin filter mai a tihian a nawi awm lovin kan la thei mai a ni remchang a hre khawp mai umm khu khu kan tui tlan a ni awle hei chaw kan ei kham a chawhnu kan bung leh dawn chiah a hei kan insingsa mek a ni a hei hi pi zei a ni a a ban te pawh hei malis a nih hi umm hei neih lai a chanchin leh a awm dan vel hretu. A nia ani hi Matlani a ni a ani nen hian eh Zawlmangi khum chu kan zuk en dawn a ni. Kan kal thla mek a helai thlawh lai kawng thla an bun an bun kawng kha a ni a khawlai vauah khuan kan lut thla dawn a ni. Ta tang khuan a hla vak lo an tia hnai te ni turah ngai ila indung chen vel a ni e an ti a ni. Umm chawhnu bung tur pawn rawn chhuk thla mek a ni. Zawlmangi khum lamah kan zuk lut thla chhin dawn a ni. Khulai mai khu nih hmel a, a kawng hi saw lam atanga kal tur a ni a, marawh chu kawng ni lo lamah kan kal a nih hi, thawhlai atangin a kal theih tho bawk a. A kawng hi a rem lutuk lo va hei khulai khu kham bak bahai deuh a nia hetah hian kham kan hel a nih hi umm kawng chu nuam vak lo a ni khulai mai khu ni tawh a kan thleng hrep a ni hei a kawng te hi chu tilai chu a hmeichhe kalkawng lo khawp mai a thalai kalkawng deuh a kan nula hruai hi hrap deuh mai hi nia umm kan kal thla zel e kan tleng thla chiam ang tih pawh hlauhawm a nih hi a aw khu khu lai mai khu nih hmel a kan thleng tep a ni e. Kan thleng dawn ta. Zawlmangi khum an tih chu hei hi a ni. Puk puk tha deuh mai lo awm a khi ti hian khi lai khi kan kalna kha a ni a ti hian kan hel a ti hian ti lai hian. Hmun rem tak maiin puk a lo awm reng mai a. Hei tihian puk remchang a nia khilai khi Zawlmangi a mu thin an tia tilai takah hian mut te pawn mu ve thin a ni tihian puk phei a ni a nuam khawp mai. A area pawh zau tha khawp mai hei heng lai vel hi a chheh vel a ni a hei ti hian hei hi Zawlmangi puk an tih chu a ni a Zawlmangi chu tunge a ni a enge kan Mizo chanchin ah history a neih tih kha eh kan hotu nu hi kan zawt lawk dawn a ni awle zawhna kan zawt lawk anga. Ani hi Matlani a ni a, eh mi fel tak mai nula fel tak mai a ni a, ani hi inpe zo em em a ni a. Zawlmangi kan tih hi tunge ni a, enge helaiah hian chanchin a neih reng reng min han sawi zau sak ta che khawngaihin. Zawlmangi hi ih a hma a ngen piang a lal eh neih laia farnu ni a hriat a ni a, chuan neih laia khan zawl ID a nei a. Zawl ID chu eh mi in zawl ID a nei a khami zawl ID kha eh a mi a tah fuh chuan khami a zawl ID a tah fuh apiang khan zawl ID tat tu kha an hmangaih bur mai thin a ni a hmanlai mizo eh hriat danin chu chuan eh neih lai Sawngkharap te pawn an neih ang chi kha ni maw? Neih laia pawh chuanin zawl ID chu eh a farnu ni loin tu emaw eh amah hmangaih Ih in hmangaih tir duh deuh te pawh a lo nei ni maithei. Chu chu tuikhur kawngah a zawl ID chu a lo zam a an tia. Chu chu ih ama farnu chuan a zawl ID chu ama farnu ngei mai khan a lo pal fuh ta si a. Chuan Zawlmangi chuan a unaupa neih laia chu hmangaih ta tlat mai a. Marawh chu unau na nana te chu inneih theih a nih loh avang khanin neih laia chuan nupui a nei dawn ta a. A nupui neih zanah khan eh Zawlmangi chuanin a a unaupa nupui neih zan a ina tawm ngam lo khan helai pukah hian helai puk khawhar takah hianin eh a rilruna ih inhnem tumin helai puk hi zana a va riahna a ni e an tia hei puk tha tak mai. Nuam takah hianin a lungaihzan a va hmang ve nih dawn chu. Chu chu Mizo chai zai lar tak mai neih laia chai zaiah khan neih laia thai sel zanah khawte daiah zan sial ang riah nuam nge tih an lo phuah chhuahna khami hla lo chhuahna puk kha helai puk hi nia. Chu chu thawnthu nih chu. A ni maw a ngaihnawm hle mai. Helai hian history pawimawh deuh mai kan Mizo nunphungah a lo nei a ni. A zau khawp mai a, helaiah hian eh zan a lo zuk hmang thin a ni a, tilaiah hian a mu a, a remchang hle mai a, hei a him pawh a him khawp mai a, neih laia unau nu a farnu Zawlmangi khum an tih chu a ni. Aw le tikhan kan duh tawk anga kan haw chho leh lawk dawn a ni. Hnathawh tur te kan la neih avangin chawhnu bung tur te kan la nei a, kan la haw chho leh dawn a ni. Awle chawhnu kan bung leh mek tan a hei Zawlmangi khum atangin kan chhuak chho leh tawh a, tihian chawhnu kan bung leh mek a nih hi. Tilai chho hi kan dawm chho leh anga saw lam mual saw chawhma ah tuh zawhna lin zawh tawhna a ni. Eh han sawi leh lawk ila sawhthing hi an tuh ve lo tuh an ti ngai lova ling an ti a ni. Sawhthing hi chuan ling thin a ni. Bal te hian ling a buai erawh chu an tuh ve thung a ni. Hei hi hei hi tuthlawh a nia Mizo hmanraw pawimawh deuh mai Eutit tuthlawh an ti a ni.